tunlai khovela thileng kim mai rang taka akal zut to na khovela hian nun chep le ha thla takara limna le ha damna tlem dal simsak tu tur rui thei thil mitam takin an lo boi pui to thina chu whisky te yin kan soi thina ni he hian mitam tak nuna chuan ha damna alo thlen to ni nge turani ni pui kholum takara rim taka na an tho zo nuin mitam tak chuan ha cholna tlem dal nei tumin ani lo pon ril ru ha na laka hun rei lo te chol ha dam duin mitam tak chuan in he whisky hi glass a chuan thli chuakin tui an du dan tokin an pola ti chuan in ti theile changkang takin vurtlang ice cube palizet thakin nuam ti takin an in thin ani nimasela mitam takin ha damna na an man whisky hi engtiang chia siam nge ani ti hi isiam le Victoria whisky siam hi engtiang chia harsa nge tuntum video a chuan India rama whisky hral chu anem bermai Royal Stag hi Victoria engtianga siam nge ani ti hi kan bi chiang don ani Royal Stag siam tur hian ama sabera chuan a siam na man ruwa raw materials te chu Victoria dalu masak phut angaya chung te chu wheat barley le vaimim te anni atira chuan tuna kan soi tak sang te hi lo atangin teng hian lak chu masak phut ania chumi nuwa lir thei sang mangin factory chunga chuan an phur khom le thin boka elai hmun atang hian whisky siamna na masaber chu an tanta ni India rama inti hlimna do sarin tla berpol bejili kalolo mache sani lioni tana lo dinge bejili hi tuna lo somvela app hi download rolin chengsan hi thlonin dong theido na Facebook ang idani thoi share la phichun chengsa somga dang dong theido la ni IPL bonus za somret percent chu chengsang thum thlengin adon theya tin ni tinin I deposit apiangin 2% extra chu idong theidon bok ani bejili mang tu thar init chuan za somga percent jili welcome bonus idong theidona then 60% reload bonus chu chengsanga thlengin ni tinin idong theidon bok itivir jaka piangin chengza ni man chu athlonin itivir theidi adon boka tin hebaka hian jili hi muisang kha za som itivir ani chuan kartinin chengsing kha sang ni zasari man loman thatak tak don turom zia don bok ane poisa tuna also mina him lea UPI le bank transfer mangina ti the tuna hian lo som vela kartinin 45% atanga 50% monthly affiliate commission bejili hina don theya comment section a link da hi thikla bejili chin konglo zo vero ama sabera chuan heng bu te hi akor zongjong chu khe masak phut ani china darkar som pani chung tui chunga an chia le thina ni darkar som pani atlin nuwa tuya tang chuan heng bu zongjong te hi an la chuak le a chumi nuwa darkar som pali chung tui dang lambik special water chunga an chia non le thina ni darkar som pali atlin nuwa chuan phoro ahun ta thunga ti chuan tuya tanga la chuakin hall room chunga ni engmozat phoro turin an chap dar le ta ni heng bu zongjong te hi chuata hetiang hian anda a apan theyang berin tiang hian an phorowa kar khat vel aliam nuwa melting process atan an thon chuk le ta thina ni chumi tan chuan helaya me pui siamna farnisa hian me khu tam theyang ber an mamwa me chu an chep al lu thina ni ti chuan chu me khu chu section pipe mangin bu omna hmun container chunga chuan an lu tira bu te chuan chu me khu chu an lo hi blut ta thina ni inril ruwa zona aron om nge karinga ewanga hetianga ti kher hi nge anni ti hi hetianga anti chan hi chu whisky hian me khu rim tui bik reu mai ane theina na ti anni hetiang hian ni ni anti nuwa chumi nuwa chuan bu te chu engtiang in nge adang lam tak a quality te chu enchinna anne masale phot thina ni finfiana sang paltlang nuwa heng bu zongjong te hi conveyor belt mangin grinder machine chunga rodip turin anda lut le ta thina ni tuna chuan bu zongjong te chu rodip vek ani towa heng bu dip ta te hi zuwa chantir turin an uple masa thina ni he kalphung hi fermenting process te hin an soi thin bok ti chuan helai hmuna hian bacteria te anin thla phun zung theinan is tui an poltel thina ni tin hei hi zuwa chau nilovin bong hute polo ni ta sela
bong nu te a hian i si itelani chuan atuk le zinga chuan bong nu te hi alo thuranga a chevek to dona amaro chu hei hi tangkai takin thil sang sanga an mang thei to thungani an soidan chuan bong nu te chunga chuan lactobacillus bacteria chi khat awma chu chuanin bong nu te chu thur thei turin a tran pui thin ani hetiang chi hian helai hmuna po hian a thleng ve a ni ni chung zet fermenting process an kalpui hnuwa a chunga tang chuan rim thur tak mai chu aron chuak ta ni chu mi tam takin kan soi thin zurim alcoholic smell kan ti khania chu helai hmuna hian pipe mangin an hip khoma ponlama chuanin an chuatir da chin ani Royal Stag hi Scotch whisky chi khat ania Scotch whisky an ti chu an siam zo hnuwa atlem bera kumthum chung zet an uple masa thin ani whisky pa ngai normal whisky te chu an siam zo hnuwa ral chuak ngal ani thin lain Royal Stag Arrow chu Scotch whisky ani mio wangin kumthum aliam hnuwa chau boma an khungna tang chuan ral turin an la chuak chau thin ani ti chuan tuna chuan Victoria kuwatna le thil dang pol pan masala engtianga siam nge ani ti kan soi vele don ani kan vai hian kan sien karinga gutka siam nana manrua puimo ber mai chu kuwathum betel nut supari ania hei hi thingtlang lam hmuna nasa takin an jing thin ani hemi siam tur hian ama sabera chuan kuwara chu akuang tangin an lo masabera nia an phorowa ti chuan alo ro tak nuwa chuan akor chu khein achunga ara oma chuan la chuaka ti chuan heng kuwara an lak chho tak te hi tui rong nei tuya chuan an chung so ta thin ani chun so na na mei cheptur hian khang kuwaro an khena kor te kha an mang le thina chu chuan rim tui bi kriau ane tir ta thin ani emin hu hian vimal te Rajnigandha tele company sang an ni dan sang angin flavor te chu an bel cha ta thin ani ti chuan he tui bik na hi hunrei tak chung a hlo nan a chunga hian paraffin an pole ta thin ani hei hi damdoi hlom tak mai dangerous chemical ania mombati siam nana a nge nan le a khon nana an man thin thil kha ani ti chuan hemi hnu hian uluk takan pol hnu hian nia an phoro le alo khon hnuwa chuan ti chuan hetian phoro hnu hian te takte te an phel le ta thin ani hemi mai baka hian thil dang te po ati tuinan hian an pol le buka ato bera chuanin dar thlang dip glass powder hial an pol tel thin ani hemi wang tak hian gutka an hmuam hian ka chunga pem te takte te alo om pha ta thina gutka chunga nicotine om khan khang pem te kha a han no le chi khan mihring te a chuan ruina alo in chan da thin ani ti chuan kuwa le lime te chuan pem te chu a ma aina sain an ron ti tam ta tiela hemi wang hian he thil e chin te hian an ka an zaw thelo pha ta thin ani a chan chu ka chunga masel te chu ati chak to lo thin awangin rei tak an ka an ang thei to lo thin ani gutka le pan masala sim tu company sang te chuan an thil sal chu akal zok nan le min an rui zual thei nan dar thlang dip hi an pol thin ani emin hu hian gutka chu an lo pe fel towa company sang te chuan mani bom packet chowa an khunga chumi hnuwa sal turin mun sanga an thon chuak ta thin ani ole khang te kha whisky le gutka an siam dan chungchang kan dalan thei te chunia kan han soi tak te khan enge ngai dan ni nei vele comment section lama milo shetir ve donia tuntumatan chuan khati zong khani e